mishing din hun hi a in thlak thut thut thei ti hre chiang chuan tu din hun ma anui ngai lo kan trong kam ringot hian mi atina ngai lova thu dik kan soi chua lo hian mi atina viau the i poisa ip aru alai po a mangai tlat tu che meichia khan i poisa ip a kha nuwa po i mangai na a phu ber mi pa in ti hlim tur che a thei to ba chuan a che hi za sak ro i hlim na tur chau atan engtianga tam nge thil a lo paltlang to i hre si lo miril rutluang te an nat fo na chan chu in thren nu a andam le ma chuan in lai chi na thar an siam ngai manglo mi phakar chuan an in thren ma khan a thak na tur a local sa khiau thin ler hi nani ta se mi then kha thi chu millionaire ani har lawang i thil nei kha ilung oi pui zel the ni chuan tuman an mu si thei lawang che khovela milung oi lo te hi an lo mu sit om ber thin mi hlotling te phena hian me che tha tak an lo om thin mi hlotling zo lo te phena po me che tha lo an lo om ve bok thin mi pa do soi fo chu ka mangai che ti hian nia me che do soi fo chu ka mangai lo che ti hian ni bereng thin tu che khan abiak top mak che chuan mi bula arel tan chia che tina ani an mel thata wangin imangai ngai lova imangai awangin an mel a thathin inrin ton na hi nore na angani kan ti sual nore tur tampo le aral chak ani mai nun hi thir sakor khal angani tlulo tur chuan malampana tlan reng angai thin achang chuan i thil tum thleng tur khan i hlona kha kalboti rangai thin puitlin na hi thil lian tham tak tak soya a in ngat lawa thil te tak te hrethiam na a in ngat jok mi zongjong in hlotling turin an du chenga i hlotlin huna chuan mi zongjong huat ini ang ika chuan do choima se imitin thudik asoi zelang nangma nge pon i hlutna i hre thei lo ani chuan midangin i hlutna an ron chu chu sak che be seisu mi in i chungchang thil thalo hlir an soi ni chuan an chungchanga thil tha sei tur tambik lawang mi tha chuan a thalai a mu thei thin mi thalo chuan i su po a mu tling thei chuang lo i hlim tlat hian nangma ho tu che iti be dong thin thu dik hria a mureng chunga dot la rin ram na hi engdang ani lo mol wang ani